ole klo lak le ta a tu tuma kon ei tur chu hnei an bei le alu le bawng sakan pawlh chuan hei hi mai an bei tui hang ania hei hi an thur chuan hei hi pickle mix pickle ania a tui lut tuk a thur tha lut tuk hei ka sam dai na ni he dum hi bai hi hetia no hring dala bei in duh chuanin chawhmeh tui chuan so hma in chuan so hma in englo vel a thlak tur vel soda hi thlak tur net chawhmeh tui daiah a sat hmain chuanin tichuan a hring dalang a hring nalh lut tuk tui pah tui bik a tui lut tuk masala hrang hrang ka thlak atah hian chuan marcha hmui ka tel bawk a thak tawkin chuan zikhlum pawh ka tel a
ka chu hi tui thei khopa zinga po dar kwa ve chuan karel tram thei lu tuk tlaya po dar nga emo dar li ve chuan tram le ema ka i le cheuh theia ka chu ei tui thei lu tuk
Oleh, kaizog to eh.